Christian vanram kongzo tu bung somle pathumna chuti chuan kamumanga chuan Christian chu atrian tha tak tak te chuan changle grab tui saidoi khat nen grab ro bor khat nen an pe a tin an kal san ta a nima sela zana kona kal chu Christian tan chuan har sa em maya thuilo te avakala ram huai bol lo tak ama tok tura local amua aming chu setana ani chu Christian chuan a lau tran ta dewa aril ruin kirle tur nge niang kalzial tur o ti in ain nial ta dewa nima sila a han ngai tuwa anung zang lama chuan thir kor a halo ti ain ra chuaka chuti chuan anung lam a chon lo chuan setana chuan athalin aron ka fo lo mayang ti a lau ta a tin ain ti huaya a omna muna chuan alo om renga setana chuan aron tok ta a chumi maktak chu a hlom hle maya sanga angin phulhip anaya chungte chu ama timoi tu annia dragon angin thla anaya ake chu savom ke ang ania apum atang chuan mei alle mei khu alo chuaka tin aka chu sakei baknei ka ang ania Christian hnen alo thlen chuan chapo mel tak mai hian ama chu a han ena hetiang hian thu a han zota khoya tanga local nge ini khoya nge i kaldon a han tia Christian a chuan boral na khuwa atanga local kania chu sual bol lo lir omna ani tin zai on khopuya kakal don ani atia setana chuan ithu soya chuan ka kwale tuyami zukni chele chu kwa chu kata vek ani alom an lal le an pathian kani eng ti ziange ni ilal itlan bosan karong ila bol that le deuh be seilo ila ka han votlo der mai tur che atia Christian a chuan irama zong kapiang taka nima sila ina akher lutoka lola chu mihring han khosak thei na zia ani silo sual lo chu thina ani sia chu wangin kalo upat deuh nu hian mithil ngai tua mi ten an ngai to ang bokin ka ngai tua ka insiam tha thei ma na ka ti deuh ani atia setana chuan lal chu ti maya khole tui chan an om ka hringai lo kei poin chu ti bokin ka chan ri mai bik lawang che chu tiang na thole lo thu isoi chu zong lokir le phot mai langin karama mi in an pek ang apiang chu petur che in tuna hian ka in tiamani atia Christian chuan lal fapate lal berne na chuan ka in petosia irama kirle ta chu engti du in nge ka du to ang atia setena chuan a thazokin a thalo zok chu thlengro ti tu fing ang khan i om ani chu mitam tak a hne na chuan an kal thina ma se reilo te a kan hne na bok an lo kir le thina ni nangpo chutiang chuan ti vela a thave mayang atia Christian a chuan ama chu karing tlat to sia ka kir san le mai chuan miman tir tu angin olum tir tur kani don lom ni atia ka chunga po chutiang bok chuan itia nima sila ilo kir le phot chuan chung zong chu ka thei ngil vek mayang setana chuan atia Christian a chuan chung chu ka at lain kalo tiam tamai che ania tuna arong ka bol kalalpa chuan i chunga thil kalo ti zong chu min ngai dam vek thei ani chu lo renga po nang ti boral tu setan ani rong bolte a chia hlo ni te ami ni te a hlo te chu nang ma ta ai chuan ka du zok em ani chu wangin tuna chuan min thlem to su a chia hlo kani ama chu ka zui don ani atia tin setana chuan nakina irilru afim deuh huna kalkonga enge i to don langai tuang che a chia hlo tam tak te ka thu le ka dan an du lo awangin hriom takin an om ti ihria ani mi engzat nge ni za thlak taka an ti hlum to arong bol chu ka rong bol ain a thazok itia nima sila a omna ata chu ami te chanhim turin alo chup ngai hau lo ani khovel mi zongin an hre huai ani nangpo ka chanhim ang che atia Christian a chuan a top thlengin ama chu an mangain a hnena an tangam don emo ti hriat nan ami te chan turin akal thuai lo ani tin chung hriomna iti te chu an ni chuan ro puina bera an ngai ani tuna chuan chan himna chu lo mu lok an be seilo an ro puina chu an lang hak ri ani chu nakina an lalpa chu awan tir ko tenen ro pui taka alokal hunin an la changang atia tuna pangin arong bola chuan i rin om si lova engtin nge a hne na hlo mu te chu i be sei thei
Satan a chuan atia Christian a chuan Satan khoya nge karin omlo na atia Satan a chuan I chuatir laia lungai na muna I om lai khan I beidonga ilalpan I phur ati bonan I om ri tur kha kong ni lo lama chuan I pensana thalo takin I muhila chuta chuan I lom na thil chu I hlova tin konga in thuka chang soilai khan pon lam thu thil ti le I thu soya chuan I du ti alang bok ani atia Christian a chuan heng zong zong hi adik te me umai tam tak ila soi mai jok ma ani nima sela lalpa arong ka bola chu za ngai thei tak le mi ngai dam thei tak ani chung sual na zong zong te chu irama ka om lain kaneya chumi awang chuan lungain ka rum thina tuna chuan chung thuwa chuan ngai damna kalalpa nen ata ka muto ani atia tin setana chu nasatakin alo thin urta a chulal chu ka melma ani ami tele adani ka huwa ani chu wang chuan ado dal tur cha in kalo kalani atia Christian a chuan setan ithil ti hi ngai tuaro lalpa kong thiang lima om kani hi chu wangin nangma chunga film khoro atia tin setan a chuan hemi thuwa hian engma ka hlau top lo mai thi turin in bo sai mai ro khai heta hian kati lumang che atia chuti chuan a oma meial thalin akap ta vak maya nima sela Christian a chuan pho aneya a pho chuan alo dang man lawa a in veng thei ta a chuti chuan Christian a chu athin arima angun nam a phoya setan a chuan alua le akut le kea aliama chuti chuan Christian a chu a hnung tol tir leka setan a chuan a han kap le troi troya tin Christian a chu a in ti pachanga nasatakin a han bei vaka choma lai anin beya Christian a chu a ha der maya aliam khan ati chaw le bokang ti arin om ani tin setan a chuan arem chan hun a mo vele chuan Christian a chu anaya apoma a keu chiam maya tin Christian a chuan a kol nam ken chu a thlauta a tin setan a chuan tuna zet chuan kangam ta che ani atia Christian a chu ati hlum lek lek maya ama poin nun reng a in ring to lo hiala nima sela pathian thilti Christian a chunga lo langa setanan vok hlum der tuma atiang a han lek lai tak chuan ka mel mapa ka chunga lom chu tluma ila ka thole ang ti chungin setan a chu a chun waka chu chuan a tol kir tir leka Christianan chu amu chuan heng thil zong zong a hian min mangai tu azara chuan ne tu a in kan ro pui zok atia a han chun le a chu vele chuan setan a chuan a thla azara a thlok bo ta daya Christian a chuan a mule talova chumi anin beilai ka mule ka hriat anga hreve lo chuan setana aule room na sajia chu an suang tu thiam lawang Christian a ril ru po na satakin a room thin ani akol nam hriam tonin setana chu a hliam ti a hriat ma lo chuan lom mel reng a po hau lo maya a han mu nuwa ero chuan a loma anui ta a insual ka mu zong zong a chuan alana saber mai kati chuti chuan an insual zo nu chuan Christian a chuan sakai bak nei le setana laka min chandam tu hne na chuan kalom thu ka soyang ti in heti hian a soita a setanan ka chiat na zongin na satakin min be ma se min tran pui tu awangin kein kan hot bo thei iming thiang lim fakin omro se chatuanin ro pui ro se ti in tin chung zo a chuan tu emo hian nun na thing na aron pe a chu ala a aliama te chuan anoya rang takin adam le tamaya tin chang le wain an pe ka aya tin alo hara a har nu chuan nel madang an la om le ma na ti in akol nam kengreng chungin akal le ta a nima sila chumi kona chuan setana lo chu mel madang tu ma atok talo bung som le palina Christiana omna to pa chuan kondang pakhat thina lui kor a oma chumi chu vanram kalkong chuan atan tlang ri asia chu wangin Christiana chuan akal tlang nge ngei tur ani chumi mun chu mun re tak ani zol nei Jeremiah hetiang in aril fi ani thale ram ro tak khwar khurum tele thina him omna Christian te chau lo chu tu ma kal lo na ani atia chumi huna a om chu setana ne na anin beina ai khan a thalo zok ma ti in la riang chuti chuan kamumanga chuan Christian a chuan thina lui kor kam chu avatlenga
chuta chuan mi pahnih avatok a chumi te chuan aram tha chanchin chu a thalo lam takin an ron soya man mo takin an lo kala Christian a chuan khoya nge in kaldon alo tia an ni chuan kan kir le don nun na le thlamuan na idu ani chuan nangpo kir le ve mai ro khai an tia Christian a chuan enga mo engti zia nge ni ta atia engti zia nge ni yang ikal na tura hian nangma ang bokin keini po kan kala kan ngam chin top kan kala kan lo kir le thei lo thel ani thui deuh phei chu kal ila chanchin ron thlen tur po kanom lowang chu an tia Christian a chuan ani le engemaw in hmu le atia kan hmu chumo thina lui kor chu kan lut thel thel to a kan malama ngun takin kan han ena athim khup maya chuta chuan phungte dragon te an om no no maya chung lo po chu la om dang tam tak kan hmu a tin mihring mang ang lungai tak room anga room po kan hrebok ani tin mi thir khai diat buna lungai taka thureng te po kan hmu boka chumi kor chunga chuan lungai na chhum ajing phoimup maya tin thina po in chumi chunga chuan thla azar chamchi maya a hlawm zia chu soithiam thei po ani love an tia Christian a chuan in thu soya chuan hemi kong hi ka kaldona kong alan ni chuang love atia an ni chuan idu le kal zel ro eini zong kan du lo ani an tia chuti chuan an in thenta a Christian a chuan a kong chu a zota zela kon nam po chu ala keng reng zela konga chuan lo om engemaw to chu a in ring tlata tin kamumanga chuan chumi kon chu awathlenga chumi kon kan ding lam panga chuan khwar khurum thuk tak middelin mindel vek a hruaya an tlaka an pahnia an boral tak na chu a om zui maya tin veilam panga chuan chirdup mun na sapui hi a oma chuta chuan mi thatak po tla sela ke han na derna ei po mun a om chuang lo chuta chuan voi khat po lal davida atla pathianin ama chu ti chuak lo sela chu a thingei turani chu kong om chu azim em boka chu wangin Christian tan chuan kal a har hle mai khwar khurum kal sanin le lampang chu an pan thin ma selangin chumi chirdupa chuan tlak mai a hlawm si chirdup kalsan atumla chuan khwar khuruma chuan a tladon box si chu tiang chuan a kal zela nasataka a room te po ka hrebok thina king lawom ka soi changpo ki nilovin chumi hun chu athim em maya Christian a chuan ake an khai a piang chuan khoya nga tur nge ti le engchunga nga tur nge ti reng reng a hre thei lo ani tin chumi kor lai taka chuan hrem hmun ko tlang po omin ka hmu a chu kong bul taka a oma chu a hmu chuan Christian a chuan engtin nge ka tiang o ti in a in ngai to a chumi a chuan setana a beina a kol nam a chhor ang khan chhor thei ani ta si lo chuti chuan a kol nam chu a da hriam hrei dangin a in thuam ta a chu hriam hrei chu tong traina ani olalpa nangin ka tharau chan chuak ang che ti in a awa chu tiang chuan rei fe atia nima sila mei al chuan ala hliau phadon ta fo maya tin thom lawm tak a hraboka chuti chuan po som veka tual lai chir diak ang maya om a hlawa chu tiang lawm tak te chu a hmuwa thom lawm tak tak a hraboka chu tiang chuan thui fe a kala nakin dawa chuan mun pakhat awathlenga chuta chuan ram huai ho on ni om tak hi awaseta a engtia ti nge thang ti ngai to in adinga achang chuan kirlete aril rup ut thina achang chuan chumi kon kal chuak don to in a in hre thina laom tam tak aton tlang tak te kha a hre renga chung te chu a kirle chuan awato ngei tur ani ti a hre si a ti chuan a hnung lama chuan laom tam zo kha arin awangin a hmalama chuan kalzel atumta a nima sela ram huai ho kha lo nai deuh zelin a hria chu vele chuan lalpa pathian ta hruin kakal zelang ti in ring takin a au waka chuti chuan an tol kira an lo nai le ta chuang lova thil pakhat ka mai ho lo tura om Christian a chu alungai em ama ole olo po a hre to lova mei al lo chona mun awatlen vele chuan ram huai pakhatin azuya zoite in Christian hne na chuan ama rilruwa chuak reng ni om takin pathian ming aron soi chia chuti chuan Christian a chu ama a athil mu dang zong te ai chuan
pathian amanga em thin han soi chiat na chuan atilung ngai ber ta a hrilovin om thei sela chu hrilova om adua nima sela hre thei lo tura han ti dan tur le pathian soi chiat na chu khoya lo chuak nge ani a hre thei si lova tin Christian chu chutianga lungai taka ri fe a om nu chuan malama chuan mi kala thina hlim kor ruam zo mai la thil thalo reng kalau lawang nang ka hne na yom sia tia au o a hria chuti chuan alom ta alom na chu heng wang hi ani pakhat na chu chumi kora chuan ama ang boka pathian tri mi anom ve bok awang ani pani na chu mun thim tak le hreom tak nima sela an hne na chuan pathian a om ti a hria ani chuan aril ru in he hmuna hian miti hnung tol tu tamma sela enga nge ka hne na pathian om lo bi kang ti ril ru alo puta ani tin a pathum na chu an mani phaka pol thei a in rin wang ani chi chuan Christian chu akal zela amalama mi chu a han awa nima sela ani chuan ama chawa om boka a in ruat awangin chan ngai na reng a hrelowa tin nakina chuan khuwa alo warta a tin Christian chuan ani chuan thina hlim chu zinga a chantir ta atia tin zing chu along ni a nunglam chu a han hoya nima sela kirle duwa hoi ani lova la om tak tak thim zinga apel te chu chun enga mu adu wang ani zoka chuti chuan kongsira kwar khurum le ale lampanga chir diak mun chu fia takin amua a in kar zim zia te po chu amu veka tin phung te le rul te po kha amu veka nima sela lataka anom veka ko varnu chuan a hnaya an kallowa nima sela an mani chu amu thei veka tima thil har sa te chu amu chuaka thi na hlim chu ati eng ti ziak angin Christian chuan laom tam tak ata chan chu a om zia chu nasa takin angai to a laom ama a lo em te kha enga chuan amu fia le zwal zoka tin chuti lai tak chuan ni alo chuak le a chu Christian chunga khongai na lo thleng pakhat chu ani thina lui kor tran tir na chu laom hle ma se tuna akal le na tur po hi a laom le zwal ani tuna adin na hi kor top lam deuh nima sela akal na tora chuan kong tlonin thangte a in kama lente a in zara khwar khurum tam tak a oma khamte a om boka tuna hian amasa akal na ang bok khan thim chu ni sela tharau sang tam tak po nei sela boral reng tur hi ania nima sela ka soi to ang khan ni chu alo chuak ta a chuti chuan ani chuan a khon war chuan alu chung a ena ama eng chuan thim ka sutlang atia chumi enga chuan kor top chu a thleng ta a tin kamumanga chuan chu kor topa chuan thisente arute meivapte mihring ruangte ka hmunoi maya chung zinga chuan manlaya vanram kongzo mi te ruang po atel ve a engti ziange ni tia ka ngai to lai chuan kama lama puk pakata hian million pani bum mangale pathian hrengai lova kamuta a chung te chu an thil ti theina a an nun chiat awanga an ti hlum ru tele an thisen te ani nima sila Christian chuan lau mang lovin apel tamaya chu mak kati hle maya nima sila nakin huwa chuan pathian hrengai lova chu thi to dai ani ti ka hre chuak le ta a apakat po chu damzong adam na a atar to em maya atlang walain lungai na nasatak alo tuara aru chuk to te akonga chu wangin chu pu kotlanga chuan lo thuta mi local te chu lo mela an mani a be thei lo awanga a chang lo thial ngot mai lo chu engma ti thei anei lo ani chuti chuan Christian chu kal zelin kamua nima sila pu kotlanga putar lo thu amua khan a hne na chuan ikan ma lo chuan I tha chuang lawang alo ti awangin thil dang reng angai to thei lowa nima sila Christian chuan aril ru asiam tha thamuang takin apel ta a bung somle pangana chuti chuan Christian chu ama a khothlerna oma chuan a han lon chowa chu vanram zongmi ten an malam an thlir thei nan an siam ani renga chuta chuan a han lon chowa malam a han thlira ti chuan rin omakal chu a han hmua a hmu vele chuan ring takin a awa min lo ngak ro khai ikal du nang atia chu a han hriat chuan rin oma chuan
a han le hoya tin Christian a chuan min lo ngak ro ikal do nang ti in a aw le a nima sila rinoma chuan ngak lo ve kanun chan him tura kal kani a nung lama phubal la tu chu a om ti ka ria ani atia chuti chuan Christian a chu atlan waka a um phaka a le pe le ta zoka anu nung chu amasa atang ta zoka chuti chuan Christian a chu a u nau pa a le pel awang chuan wang thuang takin anuya nima sila akal na chu a en thalowa atluta a rinoman apui ma lo chuan ama chuan a tho thei talwa tin kamumanga chuan mi pahnih chu in ngei tak le lungrol takin an kal duna kalkonga an chunga thil lo thleng zong zong te chu lim takin an soi dun ta a chuti chuan Christian a chuan unau du tak rinom ka phak che awang hian kalom em ani hetia nuam tak le thataka kal don tur hian kan ril ru alo in siam ani hi atia ka thian du tak kan kho atang reng khan pol ve ngal che katuma ngima sila min lo kal san tamaya chu wangin keima chawin kalo kal tamai ani rinoma chuan atia tin Christian a chuan miran ma in boral na khuwa chuan engchen nge i om atia rinoma chuan ikal nu khan rilo te a kan khuwa hi akang chevek don ti in an soya chuta chin chu ri ka om ngam talawani atia Christian a chuan chutiang thu chu inveng ten an soimo atia ani chuan soye a mitinin an soi no mai atia ani le chumi la om tlan san tur chuan midang local ve om lovin nangma chawin i local simo Christian a chuan atia tin rinoma chuan ka soi tak ang khan soi zong an soi noi na a ma se anoi meu lo ni in karing thu kho changa an soi na a po mi then kha chuan i chan chin hi nui zat thak tak le she om taka an soi ka ria nima sila ke zong kan khuwa hi van atangin main akang chedon ti karing fowa chu wangin karon tlan san ta ani atia Christian a chuan trian thlem sama chanchin an soite i she bok lo mo atia ria e Christian ka ria asin lungai na chir dup thlengin azui ve che ti ka ria mi then khat thei chuan chuta chuan atlue an ti ka ria nima sila ama zongin chu thu chu mi hriat adu lo hle maya nima sila chir diak chu kailo in karing ani rinoma chuan atia Christian a chuan a thenom khoveng te chuan anena engtenge an soile atile a rinoma chuan an lo kiar le achin chu minranin an nui zabura an husita tu mai na thoka po an du lo akal ma ai khan ale sarin acheta zokani atia Christian a chuan an ni poin akal na kong chu an ngai ne viau sia engtizia achunga chutiang chuti nge an ni atia rinoma chuan miril ro lamlet mi mai o lum ti ro u thil ti hlen ngam hleilo an ti hoi mai ani a thil ti tum chu tilova a om le tak awangin ama musit tur le nui zat turin pathianin a mel ma te chu a fui parni in karing atia Christian a chuan ilo chu ma hian inin bete reng lom ni atia rinoma chuan voi khat jong kot thlera kanin toka nima sela a thil ti dan awanga zak ni om takin mi help tamaya kanin betalo atia Christian a chuan ka chuat tir lai kha chuan atan khan be seina kan nei sak deuh thina nima sela tuna chuan khuwa in a boral pui mayang ti ka hlau sakta e uin aluak a ile a vok chir diaka ain bol ti ang hian a om sia atia rinoma chuan keipo chu ka hlau fo reng ani ma se tunge dal theyang atia Christian a chuan thian rinom chu iban sanang khan keimani chungchang thu i soite zo kang kalkonga thil engtenge iron to minan rilte khai thil engemaw chu to zong inei nge mai ti ka hremaya i to lo chuan mak ka ti hle mayang atia rinoma chuan itlanga chirdup kha karon pum pela lau lovin kongkhar chu ka thlenga tin mi pakhat ka to ka aming chu sual lo man du i ani thil min ti sual tir atum tang nge ani atia Christian a chuan zuk ni takale atlemna itlan san lo chu atha ani chu Josepha po in atlemna chu angam bok ani ama ero chu athi pha thel ani ani le engtin nge ati che atia Christian a chuan thil tha zong atiam lawang che chu atia isia lom khovel lom na thil chok ani kati reng ni rinoma chuan atia Christian a chuan ama itlan san lo chu atha ani chu lalpa thinurna chu achunga atla ang atia rinoma chuan ani chu katlan san tak zet le zet lo po ka hrelo ani atia engati mo
adu dang chu irem ti lo ani lom ni atia rinoma chuan keima inti bol lo na chuan du love akong chu shem hmuna alut ti ziakhi ka hrerenga chuti chuan ami doi ka hlo awangin ka ben khon lova tin ani chuan min hawa ka kalsan tamai ani atia Christian chuan thildang engma imlo mo atia rinoma chuan tlang chawmbul kawathlenin putar pui pakati kawatoka tunge kani le khoyakal tunge kani minlo zota tin ke chuan van ram zong mi kani le van rama kaltur kani ka hrila tin putar pui chuan mirin om tak niomin ilange a om tok apiang lo ka pe ang chea ka hnena om ta che idu lom ni atia tin keipa in tunge ani le koya om nge ani ka zota ani chuan a ming chu adam masa ani le bum na khuwa om ani min hrila tin ke chuan ana tho tur chu enge ani le lo engange min pek don ti ka zota na tho tur chu lomna tam tak ani a lo tur chu ro khom tu ni tur ani ti min hrila tin ke chuanin engange anei le chia lo engang tenge anei ka zot le zela tin ani chuan in chu khovel thil moi tak taka siam ani a chia lo te chu ama fa te vek an ni ti min hrila tin fa engzat nge anei ka zot le ani chuan fanu pathum aneya an ming chu taksa lomna du ite mi ti lomna du ite in chuang ite an ni ka du phei chuan chung te chu nupui atan ka nei theyang ti min hrila tin anena engchen om turin nge min du ka zot le ani chuan dam chung zongin atia Christian chuan ani le atopa engtin nge in ti tak atia arin oma chuan a soimoi ema wangin atira chuan anena om mai chu ka han ril ruk dawa nima sela chutia kan in biak lai chuan a chal chu ka han ena chuta chuan he putra le athil ti zong zong hi hoisan ro tia ziak chu ka muta lo ani atia tin engtin nge ni ta Christian chuan atia arinoma chuan a thu sei zong zong chu ka hota viau maya aina min hroi chuan sela min zor mai po kaloring ta chuti chuan a kong khar bul po chu thlen ka tum lo awangin ka hnena po soi tam lo turin ka tia tin ani chuan min hawa ikalna ti hrom turin inhunga mi karon tirang min tia tin ke chuan kal katum ta chutia kal tuma ka han her vele chuan min han mana nasa takin min ham waka kati sa asok thlata deuh emo kati hiala chuti chuan ka var thei te lul em ti in ka au waka chumin huwa chuan ka kal le ta zela tin tlang chan ve lai ka walon chho chuan ka han le hoya mi pakhat hian thli anga chakin min ron ngat ngat maya chumi chuan cholna hmuna min ron phaka atia Christian chuan keipo khami hmuna khan ka chola ka mut a chuak ema ka lo mu hilta hemi ka le khabu hi ka hlo nge nge asin atia tin rinoma chuan unaupa longoi te ri ka han thil fai kel angche chumi chuan mi ron phak vele engma soimang hleilovin mi han volume thel maya nakina ka han har nu chuan engwanga chuti fakawa mi vuange ani ka han zota ani chuan keima thu in ka ti mai ani atia ka oma mi han vole ngek ngeka tin ka let tareng maya tin ka lo har le chuan khongai na kadila nima sila ani chuan khongai na entir dan ka shelo atia mi han ti thlule mi han ti lom reng reng hi ani to nima sila mi pakhathi alo kala chumi chuan aron ti bang ta atia Christian chuan chumi chu tunge ni atia arinoma chuan atira zong tunge ani reng ka hrelowa nima sela akal lai chu ka han ena apanga chunna le akota khenna nu ma ka hmuwa chuti chuan kan lalpa ani ti ka hreta ani chumi zo chuan ke chu tlanga chuan kalon chhota zel ani atia Christian chuan chumi aron phatu che chu mausia ani chu adan bo che tu te chu tuma azo ngai lo khongai dan po a hrelo ani atia arinoma chuan ka hria asin tun chang hi ka hmuna ani nem ama hi alom ina lim taka ka om lai alo kala heta yom reng chuan in ka halang ron ti tu chu atia Christian chuan ani le mosia omna tlang chipa in om kha imulom ni atia mu e ka thlen ma da in sakei bak nei te po kha ka hmuwa nima sela chun ani awangin anmu hil ni in karing tin ni po ala sang hle sia chuwangin kong khar veng tu kha ka pela ka kal tlang zel ani atia Christian chuan a mo che ti min hrila sin
khami in kha I han tlo ve atan ka it em mai ani han kal la chu thil ro pui tak tak an en ti rang chea chung chu I thi ni thleng po in I thei ngil lowang ani le zana kona mi I to kem atia rin ma chuan tok e lungoi lowa ka to ka anena kir le ve turin min thlema chuta I kal zongin nuam lo takin I omang I thian te chapawate in ti velate in ngai luate khovel thila ro puya tele I thian dang reng po in poi an ti in rem an ti lo le ang ti in min silani atia ani le engtin nge I chan atia rinoma chuan chung I soite chu ka then rual le ka phung chang te an ngei thin taka nima sela wan ram zong mia ka om china chuan mi lo mi santa a te in ka mi san boka chu wangin tuna chuan kalai chin lo te ang an lo ni ta ti in ka changa tin chu lo po chu mi kho chan chin a soi chu adik lo na sa ti ka hril bok ani ro pui ma in tlom ri pat tur ani a chapau hi tlukna ani ti ka hril boka atia Christian a chuan chung lo chu midang te to I nei lo mo atia ani chuan neye mi pakhat amin zakzuma ka to ka mi to azonga chuan he mi hian amin apudik lo berin ka ring ani atia Christian a chuan engthu nge a hril che atia rinoma chuan sakolam thu reng hi adu lova sakolam mishingin kan ngai tua hi apoi em ani eng atan ma ani love chia le thahria na zom zel te po hi eng ma ani love mi doi zep dan mai ani mi tu po chu tianga awma kong thren khata in sum vak mai mi te hi mi nui zat bur mai chawan ni atia tin mi ro pui le hausa mi fing tak tak te po in ingai ang hian an ngai lo ani chu tianga mi a ni tura thlem thlukin tuma ompo an la om ngai hek lo enge ani tuma in an hriat lo awangin chu tiang mia om tur chuan tuma in thil engkim chani an tu hek lo atile zela tin chung lo po chu thil dang tam tak asoya kovel thila ataka om hi aza thlake atiboka tin pathian thu hrilte ngai thlaka lungai taka oma mani in lama room chunga wa hona mani veng te chunga thil ti sualna a ngai dam dil mai te hi thil zapui om tak ani chung te chu za thlak iti velom ni min tia atia tin Christian a chuan engtin nge I chan atia ani chuan atira chuan chan ngai na reng ka hrilowa kamang ang em maya ka tho te po asaphat maya mitilam le thel to a nima sela atopa zong mi hringin an ngai ro pui chu pathian ngain te nom tak ani ti hi kalo hre chuak ta a tin ka han ngai to le zual sawa he zakzuma hian mi hring thu chau min sila pathian thu enge ani le pathian thu chu enge ani reng a seilowa karil ro in nikin ni a chuan mi hring thu in kathi in kanung lowang pathian thu in ani ang ti kalo ngai to ta zoka chu wang chuan pathianin a soi chu a thaber ani khovela mi zong po in do ma sela a thaber ani chu wangin pathianin ama biak dan chu tha ati in adua chia le tha hriat na zom te po tha ati zong ani a vanram chandu wanga mi a in siam te chu mi fing ati zo kani he khovela mi re thei ber po hi Christian mangai tu chu ama hotu ai chuan a hausa zo kani nang zakzum mikal san ro kamel ma ini e kalalpa do dal turin kapuyang chemo chu tiang kati te chuan a local huna a mel ka mongam don em ni a rong bol le a dan chu za pui sin engtin nge amal somna mu ka be se theyang katia nima sela zakzuma hi misual hoi sen tak ani thathen mai po harsa tak ani miron nai lui zela sa ko lam thu soi chia na hlir mai hi kabeng bula zoi te in asoi maya atopa zong chu tianga musit taka asoi zong te chu kein ka ngai ro pui em te an ni ti ka han rila chu ta china chuan ka kalsan thei ta shamani atia Christian a chuan unau pa chu mi sual tak chu wai taka I do dal awangin kalom em mai ani I han soi zia renga chuan aming chu apudik ngot mai take kothlera te mi azuya mi pui ma ate mi ti za tumin mi athlema thil tha chu za pui turin mi athlema nima sela ama ti ang ti tur chuan mi thlem thlowang ma se ama chu I do dal rengang a hoi dan chu engma ani lo mi ate chau a choi moi ani Solomon a chuan mi fing te chuan ro puina an changanga mi fing lo te chuan za an muang ati ani atia rinoma chuan zakzuma do dal turin pathian hena
tran puina idi lang chuti chuan leia hian thudika chuan kan huayang atia ni itidik zet mai kona chuan midang itok lo mo Christian chuan atia rinama chuan tok lo chumi kona ka kal lai po in a eng boka chu wangin engma dang ka tok lo atia nang chu a that chu ke chu tiang reng ani lo chumi kona ka lu tran deuh tho atangin setan anen na satakin kanin beya mi han ti thluka mi han ra be lai phei chuan mi ti hlum tangial don emo ka ti nge a chutia mi han ti thluk vele chuan kangun nam ken chu ka thlau le hlauh nga la chu vele chuan setana chuan tuna chuan ka ngam ngei don ta chele a han ti a nima sela ka tong traya tin ani chuan min lo hria kamang an na zong zong ata chu min chan chuak ta a tin thina hlim kora chuan ka luta kong chan ve zet chu athim em maya chuta chuan voi tam tak chu ka thi don ta emo ka ti a nima sela ato pa zong kwa alo vara kama bak chu sam takin ka tlang thei ta ani Christian chuan atia ole heti zong hi tun truma ka ngai thak le thei chu lo ni le ta a ngai thatu zong zong ta chunga lom tu kan sei tak me me ve